Huwen po nini ngakin anin kota alo oma alo thlen chuan avapan vata nini chu mi tuitling pam hian alo oma a hmu chuan a kwa nga la ipa chanchin kalo sia a enge lawyer te ibia em ati a nini chuan lung che takin o bia e ma se amana tawlu tuka poisa ka nei lawani alo ti a huwen chuan in ngai to in lungai lola ti dan kalo ngai to donia ti in lo hnem ve bok inava thlen chuan anu nen anin hauli a anu chuan nini te chhungkwa chu boipui to lo turin alo ti zeka ma se ani chuan alo du lo anu chuan hete omzel ani chuan ithil ti kha nini hne na ka soyanga angai dam to kher lawang che ati chuan huwen po angoi chang kher mai aruma chuan in ngai to in nini avakola ani po chuan rang takin alo la ma se huwen chuan ka ti palani tiya a han chan chuan ka she thiamalom keiman ti dan ka ngai to mayang alo ti a huwen chuan ani chuan kha pa song cha kha iwa bedon ti ne emni ati chuan ti ngai na om ngang lawani ti in lo changa song cha chu mola lo omin anaw pakhat ne na chuan detention center ko turati in ni pa kha a han bia a lunga su I chuak do ne chuan chhungkwa kan ni vat bukang ti in a han shila pona chuak cha tia chuan huwen kharon in lan thutin aron neka nang milak tlak lo pa ti in ni chu kal san turin aron ti ve ringota songcha naute chuan an lo man bet wata nang hian kutmin thlaka ti in songcha chuan adu du ati tur thu chu asoi ve boka anaw pakhat chuan kan lo da thamai do nem ni ati chuan angai lowe kapa angka nilaw tikhan mun fal de wada ula atok mai ti in akal sana nini le anu po in ina apa chu an lo nga ka aron lu ve le chuan lo chhon watin icha em na te neyem an lo ti a ma se ani chu alom lo mel le nini chu namsonin nang hian ani kha nei ilo rem ti ya engtin nge midang mel kan en ngam ta kang ti in a hau tamaya nini po arel ruan na kher mai anu chuan nangma chan nan che atia ni hi khatin haungot su alo ti a ma se apa thin chu arim hle a nini chuan he khwa a hian ani kha dan ani a engma ti the ka nei lo alom alo ti ve a amit tui chu atling pambok apa po in soi tur chu awan ta hle songcha po chuan anu shon le u naw nu bula nupui ni thum nuwa anei tur thu lo shila a chhong hle anu chuan ini nei don ani chuan engtik nge inupui tur chu kan hmu theyang ati chuan in nei ni ya in hmu chuan atok ti in a kal sana a u naw nu chu a thin rim zwal hle anu hne na chuan midanga nei ni chuan kan tan a thadon law ti velin alo soya anu chuan ti dan kan ngai to don nya alo ti ve bok nini chu in alo omin songcha u naw nu kharon lang hlolin tunge ni an la shat lo wang chuan thattakin alo chhona ma se ani chuan za lo tak hian a poisa lo ken chu tilangin thil dang ka soi do alo mayanga ti in he poisa hilala ka una pa ka sanang che a ti de umaka nini chuan ei lo ti sha tak hian ama khai shil zok don nya alo ti a za lo tak takin a chong khuma ani ang chung kwa le mi re theite thil tum te nom za ti vela soi phei chuan nini chu a thin rim to hle anu chuan lo chan ve a ma se ani po chu za lo taka a chong khuma wang chuan nini chuan tui chuan a hmaya a the popa a thin rim kher mai a ron dinga nang hian tuin min the amo ti ma se nini chuan the mai ni lowin ka beng don che ti in abianga chuan a beng popa songcha u naw nu chu an ina lowin lan to lo turin le a hmule ani chuan kut a thlak le tur thu a shila thin rim te wa chwa atum chu coding le in poisa aloken chu a ke zona the phein isum thiang hlim lo hi la let ngal ro ati a la lem lo chuan a chuak ta mong mong thunga chutia abyang sen chon chu anu chuan lo en saka nini thil ti dan vel chu anu hne na chuan na soya songcha chu nei lo turin le nungchang chetak ani thu vel a soya ma se ani chuan indu emo du lo emo ka nei tho thawang alo ti bor si
akal san da ya thin rim deuh chuan an nu fa chuan ti dan kan ngai twa le don nia ti in anin hnema ni le song cha in nei ni alo ni ta a ni chu makeup artist ni om tak hian alo cheya ma se alo za lo hle a nang ni ang me cha ten Mr. Song in bum chuak the nia I hwai hle mai alo ti a ni chuan ani chuan nangma nei zok la alo ti a chutia za lo taka ati chu song cha khan alo mu veka chu nu chuan nang angin ka wa nei hle nem ti ma se dar thalanga chang chuan a han mu thu chu lau takin ngai damadi la ni kya nga chuan ronding phein mi le ka tan sak lo na chin hi ka she to lo a ron ti meu chuan chu nu hlau lu tuk chu ching chi in ngai damadi la a hau te chuan an lo kek ve boka ni ngong bula konin enge ingai dan ati chuan ani chuan athil soite kha thu dikalom ke po hian engtin nge ke yang mi pa ngai ve mai hetia min than ni alo ti a hau te chu chuak tur chuan ati a makeup artist po chu an shwaya lau tak chuan min ngai dam sham ro Mr. Song ti in au phei twara song cha chuan kwa thu tin a beng bula chuan ka thin lunga chuan nang hi mi pa ngai mai ini leinem ati a ka nei tur che po hi khovela ka thil ton to a mal som na ka don ro pui berani ati a ma se ni chuan nang ka nei tur che hi ka thil ton rap thak berani alo ti ve thunga ko la donga a han lak chuan anaw te chuan in nei na hmun an pe fel to thu an lo shela kol chu da in ni ne na chuan kawakal masa anga kan mi khwalte kawadong sunga nge nakina nangma shwai tu tur ka ron ti rang ti in akal nga la hu en la chu an in a changa lo chuak ru in anu chuan alo mu a haw le shep a benga nang mi molpa ka ngai to wang cha in nei na po kha ani kha ka vashila ti in a tong swalta huwen chuan enga nang hian ilo ko lamo ati a anu ne na chuan ni hian midanga nei ani chuan keima le keima ka inti hlumang ti in thin rim deuh chuan a chuak ngal dai in nei na mun lama po ni pa chu alo te kwal seka aril runom lo chu song cha chuan ron mu in chi bai han bu ka tuma akuta han lek chu alo von sak du lawa in nei bo sai tu chuan song cha hne na chuan mi palam thian le chung te an lo thleng to a mei chelam an lo lakal ve lo ti in ron shila ni pa chuan tu ma ka som lawalom min te zak mai mayang alo ti a song cha chuan hunin ala shilang ifanu hian anei tur dik tak anei ni ti shat hun chu alo ti ve a ni po chu in nei na lampan chuan ka rin atlan ve meka ma se kong kwa lan thlen don chuan chak pakhat ron tlan chuan ron su chorin an accident pha ta a an car chu athal to pa ni po alo chang thisina chuak zoi ya ni kho she lawin om nge song cha chuan asana lo en sek to a an lo thleng harati ema wang chuan anaw pakhat lo tlan lutin anu pui tur te chuan na car accident thuron shilin man mo deuh chuan an tlan chuak le ngal anu shon te chu an lom mel le thunga accident na hmuna chuan truck khal tu kha alo langa song cha nu shon khawa kolin ana azo thu awa shela ani chuan athi ti chianga mo ati chuan o ka chiange alo ti ve boka an plan angin thila kal nge ya nga in an lom hle accident na hmuna chuan car chu alo alhwa to a song cha awa thlen chuan han en kwal mo ya tuma ma se police lo om te chuan an lo danga kalan phal si lo alung chhewe hle a chutakara tu ma andam chuak lo ti thu adong le zel bok nen kan pui tu ra omalom ti eng ang ma se akal thei si lo kongla ya ni vel oma han mu phei chuan a ril ro na hle a mangai bera han chan tamai chu ka kang hwa chu kal sanin anaw te lama pana ani po chuan kan to pui hle mai che boss an lo ti a song cha chuan an hne na chuan chu accident thlen tir tu chu zong mungai tur chuan ati hlom nge a thin rim hle le lama ni nu le pa po chuan an fanu thalak chu a u naw pa kyanga an lo da ve a an lo sun ve hle hu en an kyanga omin chutia an chop chu an hne na nute pate khoya emo ka shwai lok thei cheu ngem ti in anin zui chhuaka in pakhatan va thlenga
huwen chuan kongka a han kik chu ni khan ron hong hlo maya chutia an fanu dama an mu chu an lom hle a chutiang bokin ni po chuan a chhungte a mule thei chu a lom hle a anin ko a engtin ngai ti thei ti vel anin so chu hu en ron in rolin in chhung lama I in bia ang umyang ti in an lut hawa dokan kilin thil thleng te chu an soya ni accident ava mudan te le kara changa la chhuaka ama kar chu ati al thu te a chan chhuwa dan chu kim takin a shil hloma ni chuan tuna tan chuan songcha hian kathi angin ngai se minti boilo berang ati a anu po chan lo pomin an zawai chuan chutia omri chu an pom tlanga hu en chuan ti hian heta omri theyanga afala tu vak ma an kal ngai lo boka ata na him ber tura ka ngai chuan nakina ti dan kan ngai to zel don nya ti in thutluk na an siam ta ringot anu te kalyam nu chuan kongka chu lo kikin awa hon chuan hu en nu alo ni a nute enge hetai ron ti alo ti a ani chuan thin rim dewa wa bengin nang hian ka fa pai bum kwal mai mai ani anun hlo thon oma ida ani ti in alo an khuma chutia in pakhal su ka alo om ve ringot te chu adu lo mel hle a hau zui ta shep ni chuan ngai dam dilin ka chhuak ang nu te ti in a chhuak zui ta ngal songcha po chuan karin mun dang an lo pan me ka chutia anom chu kong sira ni kal chu a mu fu chiang hle a kar ti din tirin a hminga a awang chuan ni po chuan a thei top a chaka tlan chu atum le a ma se lo dangin songcha chuan a run nang chinga vakwa in nangma ini tak takem ti in a mule chu alom kher mai dot min shil po ni la ka thina rim lo ka hne na ilo le de ta e ti in a kwa vong vonga ina ka shwai ho wang che ti in han shwai tum chu alo du hau lo ni chuan ikianga kal ai chuan min tha zok mai ro ati a thina rim hle bok in haule in a topa chuan ti luina mangin adara pu in ni chu a shwai lui le ta ngal a ina pomlut luin chutlenga anam beta ti luina chuan a fopa ma se ni chu lo chan atum tak lawa chuan a kai thawa chu vele arun beng popa an pya tu ver lama chuan a pom pheya ni chuan top tura ti in a za ngai na chu adil ta ka chuan a top ve ta shame a hne na chuan tlan chhuale itumani vai chuan inu le pa I unau pa muturin ka thonang ti in a shela ni chuan nang hi mishing poi ni lo sakoli ni hi ati khuma songcha ero chuan min fakna wangin kalome alo ti du chau akal san zui ta ngal bok anau pakhat chuan ron hu in boss min kawem ni a ron ti a ani chuan o thil pakhat min ti sak turin ka du che ani ti in lo shila ni po chu ruma khong ni in ompui pakhat a ron kala mau ko ron kengin mis nangma pui tur che in ka ron kala ti in a va shila ani chuan kal san turin alo ti ma se chun zomin ini neina a mi anom kim to a ti in a shil chuan a chhong ve hle ti chuan bek in chhunga chuan ni le songcha chu anin kai lu ta a han lu cha chu an chhung khat leina le chan cha te chu an lo om ti a mu chuan maka ti hle a songcha chuan lo shil vatin kanin nei hi min shat pui turin ka du a ka som ve ka ni hi ti in a shila an phei zela mai chamma an thlen chuan ni chuan mai mi ching ro ati a mi ta chinga ma se ni chuan a shat lawa silai chu ron phorin ama chu atin taran mai le a thil ti te chu ti to va turin ati a ma se alo du si lawe ni chuan ama in tin ta zokin keima ka in ti hlum zok mayang kan zalian ani mai ati meu chuan songcha po a hlau thong hle a ni chu a hmangaya chan hlau hle bok nen ma se akuta han tiri a an pastor chu bom nen ron lutin ani neina an zo lo ani chuan an zawaya an thi zok tur thu a shila ni chu a hlau thong hle a chung te ho po an om vek bok nen silai chulak sakin an pheya taimara in chana pastor chuan ati tura chana ni hne na chuan pasala ipomem ati lai chuan changwat lawin a in ngai to na sa hle a timer la chu a top chepa mi te la chuan a chenin ai ti ro an ti lain a chenin
nei mai ro an lo ti thula ma se a to pa chuan o ti in a changa timer po a top ta songcha chuan a chala fo pin nupa an ni thu chu a puanga an chuak tur chu ni in a chung te mang tha dila ma se songcha chuan ke hi I chung kwa chu ka ni to ti in a lo phal lowa a kalpui ta dai kara chuan ngoi rengin an chuang du na ni kut va wanin a lo phuzuk songcha chuan ka hmangai che ati a ani chuan nanga hmangai na isoi hi atchilh na le du am na mai ani chuan ke hian ka hmangai ngai lawang che ti in a lo changa a thin rim hle bok ma se songcha chuan min hmangai na ka phut lowe a lo ti ve thunga an inan va thlenga anu le u nau nu kha an lo oma chutia an mu thut chu makan ti in a chong ve hle a u nau nu chuan e he ala thilo engtin nge ni thei sok alo ti a anu chuan lo khak wat panin a kut wan chuan kan mau nu ini to a mamoi nei chuan min shil vat don nya ti in lo bia a ma se ni chuan angai lawang ti a kut la thla in akal da ya an kal nu chuan u nau nu chuan engtini kan ti ta kang ti in lo zota anu chuan lungai lo turin le an mu theya a om to a mala ka ozok don thu chu lo soi ol sam et ni pot chu ama chau chuan lungai mel tak hian lo dinga songcha ron lutin ni chuan amut kor chu mong changin a phel dia ruakin a ding ta ma se songcha chuan a kot ken chu wa hak tirin engthil nge ti nia in shat ati chuan ani chuan he hi anilom ni idu chu alo ti a ma se a kor chu hak thatirin atana chi a lei sak chu a ortira ma se chu tiang a du lo thu alo soi ve dai thung songcha chuan potna in nakina a huna chuan nangman phal takin min lapan nge yang ti in a shila songcha nu le a u nau nu te la chu lo om dun le in ni tan chiman to lutuk million zaman lai a lei sak thu an lo soi du na a u nau nu chuan he nu hian kan chung ko paisa zong a mang zo vek don ani hi alo ti a chutia an soi chu songcha te pahni local cha chuan lo shemanin an hne na chuan kan chung ko sum chung chang hi nangni lo boina tur engma om lo chuan in pahni sum man po hi in na mo chuan kan pui hi in dil zel tur ani ti in a shil hloma an thin rim hle an chwa san kal da ya anu thin rim chuan an thingpui in na nau chu chhuata a pai ke ngal pop ni chu ba ta pa lo in che in a lo in bwal me ka songcha run lu ta mu chuan lo in hlia vatin engei ti chhuak wat ro a lo ti a ani la chuan engma soi lo in apan nai zela ma se abula chuan tawel da in akal sun le ngal mai ni chuan a ril ru chuan he pa hi karin angani haulo a fel ve phian ani hi ati neu newa hospital lama po nurse ho chu an lo phur hloya ni ron phei chu lo kau ve vatin a pasala fel zia le athil phal zia an lo shila an hospital tan fan tam takalo pek le thu te chu an soya ani po in nuam chu ati ru ver a ho tur kong akal chu hu ena muthuta alo nga ka ninge yang chu ve le pe he la tuma ma se aman lo mu ve boxi arun pana arun wan ngal chot angai to zia tele anin nei zo achanga alamut me alo thu arun shila ma se ni chuan avon na chu thla tir lo tum ve boka chutia anom dun anin wan chu an pe achang songcha te u naw le anu te holam chuan an lo mu ve a u naw nu chuan ver ther taka anu puin asha lo hlana mi padang a mu chin thu ve lo soya songcha thin rim chuan athil lei sak zong chu a pai tir ta veka ankal ta ngal dai ni po chuan huwen hne na chuan pui angai lo thu le pasal nei to ani a ti boy lo turin a shila akal san tamai ma se huwen ve thung chuan a ril ru chuan ka chan chuak tho thawang che a lo ti ve thunga huwen chu songcha chuan lo manin an lo soi sa shepa chutia an pui lo bia te chu a thin rim ma azubur chula in aluwa achu popa huwen po thi in a khu chhuaka a hne na chuan kanupui chu ikut engzok hian ngei khoi ti in a zota ani chuan lo chang du lo a haude hne na chuan a kut chu ti tla sak turin thu chu a pe ngal mak